tlangwal pakhat gawa chu ramnoi khoi lai emo kar accident chunga ni ko shalo chuan alo renga chu nammol me che pakhat jing chuan la do takatang chuan alo thleru renga nakin loka chuan gawa chu ron harin karatang chuan aron chuaka lungmun chengker taka chuan tuyom na lampan chuan akal pheya chu vele jing chuan ron pan phei ngalin lungin alua chuan aron chulet topani car accident ma dar kariata chuan a dealer ziana le a technician khin tenen kongpui sira chuan antinga chuta chuan gawa chuan ko thlera kar chunga tanga ni pani ta chuan alo thlir tau lai chu mu in ni suala ni ti a hrathiam ngal meya zina le khin te chu mangtha in kara chuan aluta panmo tak chuan atlan liam ngala atlan chu rolin mi pa pani te po in an kar ti nungin manmo tak chuan an vengal boka chutianga mani taka chuan achak theiang perin atlan zela atlan chak ema wangin kar chu athunun zo talawa a accident ta ani tuna chuan ka o chu ron har chuak la in manlaya pile put chena ni oma moi thingtlang khuwa chuan aron har chuak lol mai Chulaihmun chuan merriat an wang ve khopang le chumi khuwa chuan me che ta chu din hun sang sok luin an chung ko eile in tapin an ram chuak thina mi pate ro in lam na tokin an fate an enkol thin ani pa per chu in chung enkol tu ni in chum thlengin an na ania chuti line me che ta chuan ven him na tokin an mi pate veng turin ral do mia an tangtai thungani chu khuwa chu mun biru taka omani awangin khovela cheng mihringte nen po anin tlawhpawh ngailofa chu wangin technology le scientific product electric current ang chi rang te chu motor cha soilo a hriat po an hre ho lo ani jing chu an lalnu ani ti gawa chuan a hriatin a oilo hle mai chu khuwa cheng te chu nammol ni lopin custom ro pui tak manga in thuama lem changa chuan angai tlata akho saktan le ngai dan te chuan jing le me chetang tengai tan apel tran tatlat mai jing chuan chungai theilofin a hrem nan thing mang siam sa Vawmban chunga chuan a khung ta me mai le chumi nuwa sat song gawa po in lem chang mai an ni lo ti a hrathiam ta a khopui lama arang thayang per le chu atan thil thaper aninge yang mase an van lam zirmi astrologer yang hi chuan jing phalna tal lo chuan khuwa a chu san thai ho lo thu a hril tammo mai dakar engam zat sa Vawmban atan nu chuan gawa chuan jing hna ngai tam tilin atan atanga chu tur le kar omna hmuna hroilet le tur chuan angen ta a jing chuan har sa sat chungin achunga zangai na chu alan tir ta shama jing chuan akar omna hmuna chuan a hroilet le ta a gawa chuan akar chunga thil engemaw man tangkai thei tur om bial pe sein a en kuala thir manga siam tal tum chu a mulo mai akar tartlang te chu a han vuchina mase tumlo takin jing luwa chuan ala fu tatlat mai leya chuan jing chu ala topa go tan chuan chuting luka hun tha om hek lo le bekla in apul meya ram noya chuan atlan lut ngala nakin loka chuan kar petrol chu ron lik tanin relote a chuan jing chu mai al lu in a hual vel tambaya nammol te chuan kang me chuak chu mu in tuine nan ron thel thuaya an authom de chu gawa chuan ram noi tang shpakin jing an chon me chu a in thiam lo nu no le a kang me chuan a mun a chuan let le in tuimang chuan a in le huwa me al lu kar a chuan tlan lutin ama nge in jing chu me al kar tang chuan awa chan chuaka me al an chu san fel che chuan kar chu aram pukta tur mai le am pul mai lui lian fak lo chuan gawa chuan a chuan thak pui ngala gawa po chu nammol ho khuwa chuan kirvela in a bek chunga chuan a phone alo omtal lowa a phone a hla a han play chuan jing chuan aron shrang ker mai in chunga chuan aron tlan lut ngala jing chuan chuting thil la sanga hek lo le thil la oma nga in ti chet mai atuma gawa chuan ala om lo sia alo hril thung a earphone chu pe in an pani chuan pakhat ve in an ngai thladuna reilo te a jing chu amu hil ta der mai gawa chuan jing chu khuma chuan a mutira jing muthil lan chuan khopui lama kirle theina tur map mu be sein lauthong tak chuan room chu a tap kul ngala room chunga chuan be sei pak ro pui lunglu chu a muta a jing har huna chu lunglu chanchin chu zo atum ta ani
atuka chuan sing chuan chu lunglu chu anu boral ta in a pek ani thu alo hrila ga o tu amna khat chuan chu lunglu chu thleng pui turin thel tam tak noodles le khapu le afon thlengin a ofara ma se sing chuan hialin atana thillu perani thu a hril fiatung ga o chu alung oilo le mai chu wangin ruk saktan kong atap tranta ane nakina chuan sing chuan ka o hena zanlama arsite endun puya somin filakal turin hrila go chuan a somna apom sakawangin jingpo chuan laidau thut chunga nui chungina kalsanta a zana lo thlenga go le jing chu phul chunga mu in van poruk thiang tak chu an clear tu na jing chu ron thau chu ngal tutin go chunga chuan aron lon ngala a thomno ta chu phel saka han tum ngal tameya go chuan mak ati hle mai jing chu nemsan ngalin ani hnial bui tanta a ma se he khu hi chuan RCN dun tur som na chu sex mang tur som na chikhat alo ni tlatane go chu kho chung lama chuan atlan changala jing po in rong takin awum ve ngal bok go chuan jing hena chuan RC clear dun omsia a hriat thiam lo wanga engma ngai tu chiang lo kal ani thu a soi fia alo kol narama chuan miten anrel put mang romantic taka ante lan thin thu le vurtlak lain an mangai thu an pon thin thu te po a hril pokani atopa sing chuan a hrethiam ve ta rama ma se savom bo ma chuan zan riak tur nu che in a ho santa ane ko puilama chuan ziana le khin te chuan gawa zon nangor takin an lo thok ve a ma se ang ma hriat pel an nei lem lo gawa tlan liam na mun te chu entik ve pok ma se eng ma mu tura om to lo wangin an pe tong le a maktak main maktatik fil chuan a tron chati puain monitor aron thim ta mak mai beitong tak chuan anin lama chuan an hong le ta a gaw contract sign pui sum tong chuan anina chuan aron pana an contract chuan gaw hian ni som pangatana awa mu sia tur ania a mulowani chuan 16 million a choi angai don ani gawa bo tanga ni som pathum lai liam to awangin ama mutura ron kalania ziana chuan tlanglama azin thule alo ho thoi tur thu in alo puma liana chuan aoi ho lo darkar somli pariatral ma nge ya gawa chu zong mo turin a hril hlom ta a namo kholama chuan han kir le ta ila jing chuan gawa chu ram noya chuan a hruaya chuta chuan amangai thu hrilin in nei puya chuan a som tamaya chuti lai tak chuan sing chuan artisan paket khat setatam thinga ata mang chuan azuk lei hu tir le ngek meya zan masalama vurtla khuna soikha thisena angai ti chiang lengani Chinese strong chuan thisen le vur chu a soidana in ang che chi boka gaw chuan thinrim taka kalsan mai chu a hantuma ma se thangin aron oklet chat mai jing hena chuan thangla ka tang chuan la chuak turin angen ta a ma se jing chuan in neya a som na apom ma lo chuan chuwa mai chu atum tlat lo gaw chu tlomin a topa chuan a som na chu apom ta ani an hokonga chuan gaw chuan drone thla chu a charta lol mai a thrienten an zong ani ti a hrithiam ngala arang thei ang pera Chulaihmun chu chu san chu atum le ta ani chumi san chuan gaw le jing ta chu inkom na hun nein atuk meya in chu an tum ta a gaw chuan an ram chung om tan te zotin puk thuru ka omani ti a hre chuka chu puk chu an khuwa chu san na le tlan chena kongpoi mo tak ani gaw chuan wenda thata nei thu a hre chuak le a chutakal pui tur chuan jing hena chuan angen le ta a anu a chuan wenda na hmun a chuan an pani chuan an kal ta a gaw chuan arukin muthilna dam toi chu wenda na bel pui a chuan apol mak mai ina an hol e nu chuan jing chuan anin nei ma a thilpe ka tan gaw chu lunglua peta a gaw chuan in thiam lo te ma se alak sak ta thawa chumi san chuan in nei program mang tun ngalin mai pui pula chuan an lam ta a chuti lai chuan jing chu gaw ma thing thi in amangai thu chu a hril ta a gaw po chuan anu pui ni turin alo pom ve ta bok ani mi pui te chuan love song sa in nei thar te pualin an lam ta mupa lim takin hun chu an mang ta ani an hun ti top nan gaw chuan awen no chu lek chuakin an safai chuan an wen chu an tlak ta mi mai
ti chuan mi zong te chu a hrai rui ta ani gawa ro chuan an hmu lo kara a win te chu a pai ru dei thung dar karai lo ta nuwa chuan mi pui te chu an mu hil ta thlor mai chuti lai chuan a pek chu la in an khuat chu san chu atum le ta a ram noi chuan kal selin puk om na lam chu apan ngal nal nala khovel le lam ne na inkal po na puk po chu awa munge ya chumi chunga chuan lutin khopui lam pan turin an sin konga so tan ta a atuk singa chuan puk top chu thleng hlolin tlang chipa chuan alon chuak ta a apul nai me kong puite a mu chuan a hlim hle mai dakar somli pariat aral trep to ofangin liana le athu shwai te po gaw che na ina chuan anon kal le a ziana le khin te chu a omna zot ve ma se khonge a om tu ma in an hre hau lo ani liana chuan ziana hena contract offerin apomani chuan in nei tu ani ton ani ma se ziana chuan alo tu osong lo mai ti theidang om hek lo le liana chuan athu shwai te chu signalin ziana le khin te chu aman pe tira contract paper chuan an tu lo chung chu an ko chung pui thla chu anem lui tir ta mak mai van itlak takin ka o chu a hun taka arun lang ta hlol mai chutianga an poila chu in khin chuan kaw contract sign le kha chu aka chuan no in alo thia som taka atoba chuan liana chuan in chu sanin a thlir liam mai lo tur thu in a thla liam hlom ta a gawa chuan a thiante ti thoven nan cholui kil pui hlomin akal na khuat chu khovel miten an hriat lo nan a om na hun tak chu hril du lofin a pum kual hloma cho anei khamnu chuan gawa chuan zingin a pek lunghlian tak chu arom por chuaka kum engma sa chung chu hetiang ang lian an hmu to lo wang chuan makan ti hle ani gawa chuan ziana hena lunglu le namol omna ram nei lung chu sampul te satan apeta a chumini fek chuan gaw patea wen chu nursing home an pathumin an vatlo a Chulaihmun a thok kum lama upasok ta ti hlimnan dangnam tak chuan anin thuam nge a Chulaihmun a mi te chu ti hlim viau ma se thlen khat tan chuan hlim om chu ani ve hau lo aniang an lo hlau sok ma ani jingle a khomi pui te po chu anon har chuak ve le to a gaw chu an ram chung song chuan an song kuala ma se an mutat lo amangai a botak te wangin jing po chu a rel ru ana hle a nakin loka chuan lunglu lian tak nen chuan akal po ni ti a rachuk ta tlat mai alung sian a chu ta tha in ama zong tura ko puihlama kal chu tha atita ani astrologer yan hi chuan ram aloti haulo ma se jing chuan angen ngol ema wangin puklu na mun thleng chuan a hruaya an lalnu per puka alu ma in ala om tur le mi puitelaka film kur turin a cha mol mola jing chu khopia thlen nu chuan itian social media lama po astrologer ti an hriatlar ko ho songmek nen chuan anin mua jing in thum tan le ami zedang lam tak chu thaton riawin a hria a company thok turin itian chuan a som ve ta ngala manager tura a som lai tak chuan jing chuan gao an business card an khuwa thengil chu alo petei thung chuta in siak phone number chuan itian chuan a han ko ngala jing nena nursing home pula anom thu a hrila jing chuan Chulaihmun a hroi tura angena wangin itian chuan a hroi ngala nursing home an vatlen chuan gawa chuan aron hmuma sok tatlat mai jingin amu ve ma in abiru ngala nim phena chuan biru in jing chuan ama azong nei ti a hrathiam ngala jing chu beitongin Chulaihmun tang chu mai chu a han tuma ma sen nim phena tanga ha cheuri a hriat chuan aron hoile tang ker mai gawa chu thuam maksak tak nen chuan aron chung chuka thuam maksak tak nen chuan jing chuan hrek lo le gawa chuan zong sak pa in akal san hlom ta ani jing chu itian kar chung a chuan lut vele in an kal le ta a an ti na chuan itian chuan an thil mu kha thil nung ani lo thu le mihringten thomhno an hak thin ani thu aron soi chuak ta a chung thila hriat chuan mak ati hle mai ha chiori a hriat kha an kholama ka ha chiori nen chuan ain ang che thu a soi chuaka itian hena chuan nursing home lama hroile le turin angen le ta a ma se nursing home an vatlen le meu chuan gao le athlen de chu mun la taka chuan an local po man to a jing chu beitong taka nu chia ane le ta ane
itian chuan in lama hrui ho chu atuma ma se jing chuan hialin nursing home pula chuan a thutlata chuta chuan gawaron kirle hun chu a ngak ton ani itian chuan mangang takin kal turin an thlem le thina ma se jing chuan du lovin ruwa sun noya po ni se charpe ang lo ani thungani chuti lai chuan gao chu jinglaka abiru ka fangin ain thiam thei pi kat lo khin hena chuan aomna zong chuk turin a han hril le na no a reilote khin chuan nursing home pula itian nen an la om reng thu alo hrila chu fele nursing home lampan chuan an let le ngala chuta chuan gao chuan ruwa sun noya jingla itian thu chu awa mu a an pula chuan dingin a motor tar thlang chu a han ti niama jing chu a puchiang kher mai jing chu dingal atin gao kor chu a pot ngal ta nok noka gao chuan thiam takin an khovela chuan ruasun noya mi nek chu thil dik lawani thua pumin neklo turin angena jing chu mirel rutluang takani wangin chu thil chu a oile meya kara chuan lutin in lama chuan an hongta a in an than rol walin jing chuan crossbow mangin atin ngala mase ka o manager chuan in pengtai turin le aman ruata tur chuan alo thlem ve ngal bok jing chuan alung lu chu pelet le turin a hrila mase ka o chuan kek mangin aril ru chu alak pen sak le tamak mai kek thum tui tak mai chu a moya chuan a hanta saka chutianga ti chan chu alung nu chungchang theihil tir te chu a thil tum peradi cho anei zo nu chuan a khofel tharmila ain siam lem theinan jing chuan anom na inte chu afang kola tv a thilron lang te chu atake moti in athal chuan ka burda vu mai mase ka o chuan zoldo takin thil la om ani lo thu alo hril thuaya jing chu tunlai khofel thil om tan chuan ati poi tak setani lukham chunga an mul chu the darin chu thil chu alim puyem em rungot ani atuka chuan ziana chuan garon tlo in living room nok nuai mai chu makati le mai jing chuan no tu sai tum pa chuan arom pan na ya thil ei lai chu chu in tunga ni ti le gao nen enge in zom na an nei ti sai fe turin atia ziana om dan chu angai thei ho lo amaya chuan atham sak mi mai ziana chuan lawin arak chul mai le au thom ria chuan gao chu a har soka engthil nge thlengan fe turin in nuailama chuan a chuk ngala ziana blanket manga por bele akatuam sak chu awa mu a gawa chuan rong taka phel sakin jingthil ti chuan ati mangang tak setani ziana chuan thinrim takin mei chemak sak tak chu tunga ni ti han zota mase gawa chuan apan apotin arum lama chuan a hruai chhota dai thung chuta chuan a baulaya a thil mu ta chu a han hril tanta a jing chu namol ho khonal nu ni in an khuwa chu mei cherau ra na khu ani ti thua han soi chuan ziana chuan ringlo viau ma se jing crossbow a han mu chuan thudi ka soya ni ti a hre ve theita a jing chuan kongka kik thom hria in tu fer tanga a han en chuan rin lo takin itian alo ni renga kongka chu hontum ve ma se engthil nge an honti chu a hre ho lo itian omna lama po kongka hon na chu a om thau ti mu in kongka hon na chu a thapuina han pota a pot thon nok mai atopa chuan hona tumna lama a kongka chop chuan ati cheta rup paile kongkhar thom hria in gao la ziana te chu thleng an fi turin in chunga tang chuan an hon tla thlang hala a ina itian lo om verangot chu lungoi lovin pon lama chuan a pot chuak ngala keta kal nan mak bok ma se itian chuan kal sala tum ho lo jing chu namol mi ani ti aron soi chuaka gawa chuan chu thu chu a hriat chuan mak ati le mai jing laka lataka om tura vokhanin jing chu in chuna ma chuan a hruai lut ngala atuka chuan gawa chuan thomno le sak turin tora jing chu a hruaya thomno than khat chu hak tir chinin alwen dik sela pon lama tanga liana ronkal thutin jing nen aman chualo nan bangphen a chuan a pi ro ngala liana jing omna tora lut lai chu a en thlaru a